Chibai ule, Vawiin hi ninga ni December ni 30 sanghnih 21 a ni a, Pathian khawngaihna leh duhsakna ropui tak avanga vawiin ni kan thleng leh thei hi a lawmawm hle, Lalpa chu fakin awm sela, kan thu zirlai kha kan zir chhunzawm ang a, vawiin nia kan thupui tur chu ka thuthlung pawh ka vawng tlat ang tih hi a ni ang a, zirlai 202 na a lo ni ta a ni. Kan Bible chang innghahna tur chu ka chhiahhlawh Davida ka chhar ta a, hriak thianghlim ka thih ta e. A thlah te chu ka laltir zel anga a ram chu van awm chhung chuan a kin lovang tih Psalm 89 chang 24 hi a ni ang a. Lalpa Pathian chuan Davida chunga a thuthlung chu a vawn tlat tur thu chiang takin a sawi a. Israel te lal atan Davida, aw, Juda hnama mi Davida hi Pathianin a tum ber chu niin a lang a ni. Lalpan hun a tih hmaa Israel ten Samuela hnenah lal an dil tlat avangin Lalpan Saula, Benjamin hnama mi chu lal atan a pe a. Mahse, Pathian thu chuan Israel-te lal lo chhuahna tur chu Juda sakeibak nei hnam a ni tih chiang takin a sawi lawk si a. Lal pekna tura a ruat hun a la thlen loh avangin Saula chu lal lai lawk atan a lo ruat tir mai mai niin a lang. Pathian hun tiam nghah theih hram hi a va hlu em. Saula hian a tir atangin thil a tisual nghal pang a. Chuvangin Lalpan a hawisan a, a hawisan hnuah lalna a la chelh lui tlat a. Lal tura Pathianin a thlan Davida chu hun rei tak lal thutthleng luah thei lova siam a ni a. Chutiang chuan kan nunah Pathian hrin zawk a lalna tur ni reng si hi tlanbopui a ngaihchang a awm thin niin a lang e. Kan tisa ram rorelna hianin engchen nge Pathian hrin zawk lalna tur hi a dal vel e. Ngaihtuah chian a pawimawh khawpin ka hria. Sual hian lal thutthleng thlah mai hi harsa an ti thin hle a ni. Mahse, ringtu nun chuan a hneh hun awm anga Pathian hrin, Pathian ruat hun takah chuan lalna a chang zel ang. Davida hian ama chakna in lal thutthleng hi pawng lak duh ni se hun tha, chance, a nei thin. Saula, Filistia mite um lo haw chu Davida awmna an lo hrilh si a, a lal thutthleng luah saktu tura a ngaih a huat em em a nih avangin hah pawh sawi lovin Engedi lungpui lam chu a pan a, kawng lakah beram huang pakhat an va thlen chuan a chau hle a ni ange, intihah dam intihah dam turin an bul pukah chuan a va lut a, a chau chu lungmuang takin a muhil nghal ta mai ni tur a ni. A va hahchawlhna chu Davida leh a hote bihrukna puk a ni tih reng a hre si lo. Davida hoten an pu an hrilh dan te hi a Pathian thu teh lul a Pathian thu teh lul nen ngai teh Lalpani hnenah ngai teh i hmelma chu i kutah ka pe ang a, a chungah tha i tih ang angin ti ang che a tih ni kha a nih tak hi tiin Davida sipaite chuan Davida hnenah an sawi a, Lalpan kha le lo that rawh le a ti ang hial a ngaih theihin an sawi a ni. Mahse Davida chuan a puan hmawr te tak te a hleh sak ngam tawk a, chu te mai pawh chuan a rilru a ti hrehawm ta em em a, Lalpa hriak thih a ni tih hre reng siin engtin nge a puan hmawr te pawh ka hleh ngam le tiin thil sual nasa tak tihah a inngai a ni. Samuela pakhatna bung 24 changa a kan hmuh ang khan, Kan taksa Lalpan min pek ve tho hi thlarau lam lalna a dal tia kut thawha tichhe mai tur kan ni lo tih Davida nun hian min hriat tir a ni. Mihring taksa, sualpu taksa hi a tlawm hun a la awm dawn, mahse mahni kut thawha tihchhiat tum tur a ni lo. Thlarau Thianghlim Kan nghak zel tur a ni ang. Davida hi Israel lal ni tura hriak thih chu ni ngei mah se, ama kuta rorelna lak ai chuan Lalpa kuta dah a Lalpa hun ruat nghah chu a thlang zawk. Chutih chhung chuan a tlan bo a ngai a, a retheih pui a, a hrehawm em em a nun chu. Mahse chuti chung chuan Lalpa hun ruat a nghak a, Lalpa kutah engkim a kawl tir tlat a ni. Lal thutthleng inpheh sak hram tumtu keini ho nen hi chuan Pathian mite nun hi chu a inhlat teh zawng a nih hi. Pathian hriak thih chunga kutthlak reh reng reng lo, rel a sawi chhe bawng bawng mai mite kan ni si a. Kan Kristian nun tih leh Davida ten Pathian mite rilru put hmang tur an tih hi a inang lo deuh a ni ange. Davida hi fiahin a awm thin a ni kan ti thei ang. Lalna leh thuneihna leh lalthutthleng a tuihal a ni em tih fiahin a awm a. Isua pawh kha chutiang chuan fiahin a awm a ni. Diabola khan bawkkhupin chibai mi buk la khawvel ram zawng zawng hi ka peng che a ti a nih kha. Mathaia Bungli changkuah khawvel a rorel tur leh khawvela a lalna ram din tur anga lo kal kha a ni a. Chu lai tak chu Setana hian Diabola hian lo lak tumin a thuhnuai a lo dah tumin heng ram zawng zawng hi ka thuhnuai a awm a nia ka pe mai dawn che alawm chibai mi buk la a lo ti a nih kha. Mahse Lalpa ruat hun nghak lovin a chutia chibai buk avanga khawvel ram ka chan theih mai dawn chuan awlsam ta kei tiin buk ta sela chuan Setana kutah a awm dawn tihna a ni reng si. Chutiang ni lovin Lalpa kuta awm a nih zawk thuin a chhang a nih kha. Nikhat chu Saula chu thlaler dep Hakila tlangah Davida zawngin a hote nen an kal chhuak leh a. Davida chuan a sipai hotu Abisaia hruaiin Saula leh a hote riah hmun chu a zu en thla a. Saula chu tawlai lir hual chhungah sipaiten an mut hual khup chungin Davida leh Abisaia chuan an luh khung a. A lalna tur dal tlat tu Saula chu a kutah pekin a awm leh ta. A hmelma amah thah tuma zawnga um um tu muhil nghet em em mai lu bulah chuan a ding reng a, a sipai hotu Abisai phei chuan thah nghal mai a duh a, fei hian vawi khatah leiah hian ka han chhun bet tlat mai teh ang aw, chhun nawn a ngai lovang a ti a. Mahse chutianga hun remchangah pawh chuan Davida chuan Saula chu haw hle mahse Pathian hriak thih a ni a, a chunga kut lek chu a duh lo. A sipai hotu chu zilhin Ti boral suh, Lalpa hriak thih chunga kut thlaka thiam chang thei tunge awm ngai? a ti a nih kha. Samuela pakhatna bung 26 chang khat atanga chang 12 ah Israel te lal atana hriak thih a ni tiin hre reng mah se, a lalna tur leh a lal hun tur chu Lalpa kutah a dah a. Lal hrutthleng chu ama kuta then faia thut a tum lo. Lalpa hun tiam a nghak tlat mai a ni. Napoleon-a chuan French ram lal thutthleng lal French ram lal lukhum lei a tla ka hmu a, ka ngun hnamin ka chhar a, ka khum ta a ni, a ti a. Davida chuan Israel ram lal thutthleng leh lal lukhum chu lei mite siam leia ral mai tur a ni lo va, Lalpa tiam chatuan hawla ding tur a ni tih a hria a ni ang e, ama kut a tih Ruah a thut tumna reng reng a nei lo. Davida lal thutthleng hi thisen chhuah a luah chi a ni lo. Rilru thianghlim tak leh nun dik tak nena luah tur a ni. A chhan chu Davida lal thutthleng chu Lalpa tih ngheh tur a ni a, reilo te atan a ni lo. Israel, Ephraim, hnam sawm lam lalram tlawma tawp leh mai tur ang a ni ve lo. Lalpa chuan ka mi thlan hnenah chuan thu ka thlung a. Ka chhiahhlawh Davida hnenah chhia ka chham ta a, i thlah te chu kumkhua atan ka ti nghet anga, i lal thut phah pawh chhuan zawng zawng thlengin ka rem chho vang tiin Psalm 84 chang thum leh chang liah a sawi a ni. A chi thlah te chu kumkhua in ka awm tir anga, a lal thut phah pawh chu van awm chhung ni chenin ka awm tir bawk ang tiin Psalm 84 chang 24 a sawi a ni. Davida lal thutthleng chu chanchin tha Mathaia ziaka kan hmuh ang hian Isua Krista thlenga ding ding taka kal zel a ni a. Mathaia bung khat chang khat atanga chang sawm paruka kan hmuh ang hian chatuana awm tur a tih chu Davida lal ram ni lovin a thlah a lal lo awm tur Isua Krista lalna ram zawk chu a ni. Pathian meuhin a tiam a ni chungin Sual avangin he inthlah ziding hi a tawp lek lek chang te pawh a awm ve. Juda lal Jehorama chuan Israel lal Ahaba leh Jezebeli fanu Athali nupuiah a nei mauh mai a. A thih hnu chuan Athali nena an fapa Ahazia a lal a. Ahazia chu Jehuan a that a. Athaliai chuan a fapa Ahazia thi tih a hriat chuan lal fapa lalna chang thei tur zawng zawng chu a thah tir vek a, amah chu lala insiam ta a ni. Vanneihthlak takin Ahazia fapa naupang te Joasa chu lal fanu Jehosabathi leh a pasal Jehoiada puithiam chuan an lo thuk ru hman hlauh a, an that ve ta lo hlauh a ni. Kum ruk lai temple pindan pakhata an thuh ruk hnuah Lalpan Davida fa fapa te chungchang thu a lo sawi angin lal fapa chu a lal tur a ni, tiin Joasa chu lalah an puang a. Temple tualah an ri ta lui lui mai a. Lalnu Athali chuan a hriat ve leh a va tlan a, Lalthar Temple kawngka bula an dintir an chawi an chawi mawi lui lui chu a va hmu a, mangang takin phiar rukna phiar rukna ti chel chul chunga a tlanchhia chu zuiin an ti hlum ta a ni. Chronicles pahnihna bung 22 chang thum leh chang sawm pakhatah khan Pathian thu chuan heti hian a ti, Nimahsela Lalpan Davida hnehna a thuthlung avang leh amah leh a thlahte chena khawnvar neih tir reng a lo tih tiam tawh avangin Davida chhungkua chu a ti boral duh lo va, tiin Chronicles pahnihna bung 21 chang sarih khan a sawi a ni. Engvangin nge Lalpan heti taka Davida thlah ziding chu a hum? Davida lalthutthleng chu chatuan a awm tur a ti a ni a, chatuana a awm theihna tur chuan chatuan mi a thut ngei a ngai a, chu chatuan mi chu Davida thlah atanga lo chhuak tur a nih bawk si avang a ni. Sawi tawh angin, chanchin tha Mathaia ziak bung khatah Davida thlah zi ding chu Isua Krista thlenga chhuina kan hmu a, chu mi bak chu chhui a ni ta lo va, chhui theih pawh a ni tawh lo. Lalpan Abrahama thlah Davida thlah a buatsaihna chhan chu Krista Isua tih famkima a awm tak vang a ni. Chu Isua chuan Davida lalthutthleng chu chatuan lalthutthleng a nih theih nan a luah ta a. Davida lalthutthleng chu chatuan atan a tung ding ta. Chu chu lei leh van inzawmna chu a ni a. Chu chu keini ringtute ropuina tura Pa Pathianin a buatsaih lawk chu a ni. Lei lama Juda lal thlah chhuina chu a tawp ta. Engvangin maw? Ele Davidan Aw Davida hnena Pathian thutiam, a lal thutthleng chatuan atana tih ngheh, Krista-ah chuan thlah thar, a chatuan ro luahpuitu tur te chu chhiar an ni ta. Chung chu amah ringtute chu kan ni a, chu Krista avang chuan chatuan ro luahtu, Krista luahpuitu kan lo ni ta a. Davida hnena Pathian thutiam te chu kan ta a lo ni ta. Chatuan mi nihna chu kan ta a ni ta a. Chu Krista Isua zarah chuan Lalram ro zawng zawng luahpuitu kan ni ta. Rom bungriat chang 70. Rinna awmte chu chung mite ngei chu Abrahama fate kan ni e. Galatia bung thum chang saria kan hmuh angin thil nung pali leh upa 24 te chuan nang lehkhabu chu la a a chhinchhiahna te phelh tlak hi ni e. Tali ni awm tawh a chi tina mite, tawng tina mite, mi tina mite, hnam tina mite, Pathian tan i thisenin i lei a, kan Pathian tan khua leh tuiah leh puithiamah te i siam ta si a, tin leiah chuan ro an rel a, tiin hla thar an sa a, thupuan bunga changkua leh changsawmah Pathian chuan a thuthlung chu a hre reng a, Davida lal thutthleng a thu a chatuan a roreltu tur Krista chuan lal leh puithiamah te min siamin van awm chhung zawnga kin lo tur ram chu min luah tir ta. Hallelujah. Amen. Lalpana thu malsawm rawh se.